ma se Henry chuan hlimmel ala pu chuang lo chu tiangin lom thu soi ngal ngut su kha puisa kha irul let le angai don thawania aron ti chuak ta Sophia chuan a hre thiam lo hle mai chuta Henry chuan thlasom chung chu kan ina mun ti fain na iron tho anga yang ati tamaya Sophia chuan han soi mai tur a hrilowa aka chu a ang de huau maya Henry bok chuan karli atangin iron chandonia o atile a lekha pakhat hi aron pe a chuta chuan Henry te omna address kim chang a inziaka Sophia chuan thudang a soile ma in Henry chu lelam hoin akalyam ta a thiam te dang zong po chu an shil a haya Henry chu an zui ve taringot hloma ti chuan chulai hmuna tang chuan an kalyam ta veka Sophia chu lai angreng tak chuan biakin kota chuan aladinga enge moti zong tak chuan a thoveng huai ni hian a hre kha putar lak atang kha chuan a him ta phota a thashim shime Sophia chuan uluk takin paper chu han ena ti chuan amit tu chu shuhulin anin lam chu apan veta a ahmalam hun be se engma nei to lo kha thuna chuan klemin be se ane vele ta dewa kamaba khlen turte ka hlen huna chuan nun thar le du omzok kalane vele thenge yang ti in angai to ani nakin dewa chuan Henry te ina akal chu hun ta a in siama athom no nei angte chu khung khomin khopui lampan chuan basa chuan achuang vele taran meya angai to le china high school an kalaya Henry a asha chin le tonami hi chu ain ang to lo khop mai tun ma kha chuan an nui za thin le an mu si thin kha ani sia chutia angai to neu lai chuan Henry te in zone chu an thleng ta motor atang chuan han chuka Henry te in nia ashat han thleng chia mai chu mak ati ta khop mai an in chu alo lian em maya kotwal an nei zau si motor enge mozat alo in hung boka chu chuan ati zam le zwal khop maya lau thong deuh tak chuan kongka chu han kika anron hon chuan Henry chu in chunga chuan alo thuran mai anin chungla chu alo thiang hlimin alo changkang khop maya alo mu si thin te lul nen tuna chuan engkim adang lamta Henry chuan chibaile kha iron thleng theimo tin thadeu chuan alo chona chuta Sophia chuan a chan ma in Henry chuan tuna tang chuan ka mingin min ko lola boss ti chawin min ko theng a han ti a chu thu a sha chuan Sophia chu a thong khop mai ma se lo theilovin zoite chuan ole boss ati chuak ta heti lai takhian in chunglam atang chuan Emily chu aron chuka Emily hi Henry bial nu ani a fel melin anui sang maya hello Sophia ilo thleng ta mo ti in alo belwama Henry khachu anel omwak lowa ma se Emily ero biak anwama abung ra te chu han khai puya arom tur lama chuan ashwaya Sophia ero athin lung chongril tak chu a hlim theilo adin mun in thak na salut tuk chu adong song theimon lowani atu kaloni chuan Sophia chu ma taka thovin anathar chu athok chanta a chhuat anota tukver tinot fain thotor tol ang chu athok chho tamop mop mai akotte chu arondor chanta a ma se mi hnuaya na thok ani awangin adu huna achol thei silo room le lama chuan Henry le Emily in kom hlimnui te chu akha to khian a hri thina Henry la chu abul naya alokal hian a mel chu arum thei khop maya ati tur chincha ashila thudang asoi ngai lo Sophia tan chuan sheom tak ani kai khat chu Sophia chu in chung ti faya aboi lai tak chuan Henry lo ho chuan aron kowa Sophia lo chuklok te theitu in tur kha lo king bokla atia ole boss tin azu chuk wata chuta le Henry an ina aron shwai pa ahan mu chuan a phuchiang kher mai chu chu tu nge kan ti chuan
abel pa ni chin ma se aban ta kha ania anin chen dan la kha a thalo em mai le ngala nang chu ka du ain inya ma nang ma ai sang zo ka phu ve to ani ti a akal san kha ani a abial pa hlui po chuan Sophia chu amu in alo she mai lawa ma se uluk zo ka han en ta ka chuan Sophia nang ma khamo ati chuak ta Sophia po chuan athil ken lai chu chhuwa ta chuan a thlau ta hiala a zak lu tuk chu in chung lama chuan atlan chawa ma se Henry chuan ngati ngei kaldai local lero ti in awa ma se Sophia chuan shilo ang makina oma atlanta zela arum lama chuan tlan lutin akhuma chuan a bok thlop maya a chap ta zoi maya hun chu ko gir le theini se atingoi ngoi mai nakin dewa chuan abial pahlui lo leng te po chu an ho vele ta a chu vele Sophia chuan Henry ne na chuan zukalin Henry engwangin nge heng hi ka chungai ti phuba ila tok to viau loem ni a hantia ma se Henry chuan ngati nge ka mingin min kowa boss ti imin ko turing ka ti chi kha iti tur chin cha ti la thil dang chu engma soidun ka du lo ti in kal san le ta mak maya Sophia chuan ti theivak anei box si lo ni arala thla aral zela Henry la chu ami zia ngai ringa aswal tel emoti mai tur hian an tho tur tam tak chu ni tin siam thina Sophia chu a ha thei khop mai a birthday alo thlen tak ngal po chuan tu man an shat saklowa lom sak tu po anom lo Henry te in chung te fai chuan anileng thak mai ni ma se Emily ero kha chu a fel khop maya a birthday te po a shat saka ma se tun ma a birthday lo thlena alom thin ang kha chu ani to lo khop mai tun ma te kha chuan adu na ber hmuna a chung te kha nan shwaya a thian te tam tak asom tel boka hlim takin hun an mang thin kha ani a chung hun te chu angai vong mai ni hun aliam zela thlasom na chu alo thleng ta Sophia chuan anga hlel em Henry te ina tanga a chhuwa thei hun tur chu alo thleng ve ta reng mai Sophia chu ahlim vele ta dewa ma se ahlim fam kim theilo chulai mun atang chuan chhuak thei po ni se khoya nge akal chuanang kalna tur anei chuang lo ani an khwa thingtlang khote takte lampan tur chuan a in siama a thom no ne ang te chu a han khung khoma te chuan a room te takte tang chuan a chhuak ve ta sitting room lama chuan Henry le Emily chu an lo oma Sophie chuan Henry he ka chwa hun ve ta ani phot u o a han ti ve a Henry chu angoi ringa engma suilem lawa ma se Emily ero chuan aron nui sak thunga ti chuan pon lama chuan a chuak ta ma se kong ka pui atanga a chwa ma deuh chuan Henry chuan aron ko ta Sophia chuan mak ati hle maya a lau thong box si ma se Henry chuan Sophia nangma surprise tu tur che kan ne sin a han ti chuan Sophia chuan surprise mo ti in a she thiam lawa ala zam deuh boka Henry chuan lo le lokte ti pa chuan midang tu te emo chu kovin lo chhak ru le a han tia chutale Sophia chuan mi pahni a muliang ti po arin ngai to lo chu a mutta hlol mai chu tu te nge kan ti chuan anu le pa enkol tu te kha ani chuta zet chuan kanu kapa ti in an lampan chuan avatlana avakwa taringot maya an zawai chuan an mitui ata zoya Sophia chuan kanu kapa khongai takin min ngai dam don unia tunma khan in thinlung kalo tina thina katan in hlut zia kalo hri thiam ngai lova ti in ngai dam chu adil ta mol maya chuta anu chu aron tong chhuak ve ta Sophia apoilo athaveke khangte kha chu hunkal to ania theingil to ang kan ngai thin lutuk che sin adita
apa po chuan nget takin a ron kwa ve a Sophia kan la mangai reng chia lom tuna chuan engkim kan siam tha ve kang hun kal to zong zong po kan the ngil vek to ang a ron ti ve a chutia hlim taka anin kwa khom lai chuan Henry chuan alo muin alo ni ver ver maya chuta Henry chu aron kho deuh khak khaka thil omzia chu aron soifia ta Henry chu Sophia nu le pa te ina chuan avaleng thina an fanu ni thin Sophia chu ngaidam le turin alo nge na anung changjong zong po athak to ani ti lan tir nan ana thok lai te le in atify lai te chu alo entir thin hi alo ni a te chuan anu le pa te chuan Sophia chu anung changjong zong asim to ti sha in an fanu ni turin an pom le le ta chu alo ni Henry kha Sophia laka thinrim hle ma se adin mun achiat ema wangin chanpui tu ni atum ta zoka tuna chuan a huat na zong zong po are ta chung thu asia chuan Sophia chuan mak atia Henry chu achunga aswal le emo ati lain atana thaturin theitop alo chwa chu ni in Henry kalome o ati taringot mai ni ti chuan athom no te chu pon lama chuan a khai chhuaka anu le pa te hne na ho tur chuan khara chuan a lut ve ta ma se atop nan Sophia chu khara tang chuan aron chhuak le a Henry chu aron kwa taringot maya Henry kalom lutuk engtin nge karul let ve don chi po ka thiam lo atia Henry po chuan min rul let angai lo me chacha tak lo ni la chu chu min rul let ve thei dan tur ani mai atia ti chuan kar lama chuan a let li a ti chuan an in lampan chuan an tlan liama Henry po chuan avai liam ve ta Sophia ril ru ha zong zong po chu abota duak maya kumrei tak hnua achung kwa mai nilavin non thar nen khovel thar amang don ta ngaidam na hi adong tu tan alomom zia azir chhuaka midang te chunga ril ru chhia putle mu sit thatlo zia te kandin mun hi engtiklai po a in thak thereng ani zia te chu azir chhuak chiang ta khop mai tu po hi mu sit bik kan nei tur ani lo andin mun aya hniam zoka kan la om ve thei si a chu wangin ngai thatu zong zong te po kan din mun hi engtik lai po a in thak thereng ani ti sha in midang tan mal som na ni ila kan tan mal som na anron la ni ve do na ni ti kan sharing do nya atop ta